ole tun chama chuan Disney film thar wish kha karon rikep dona fiat thatak entur ala omri lawa a hmunomna ero abolo tura nga yang ka channel min lo hlut sak tu zongzong te chunga lom thu ka soya la subscribe lo kan omani chuan khongai takin subscribe like le comment te kha min lo ti sakve sham don nia man lai hian papakhat magnifico ti min pu hi oma angai dana chuan mishing tena du thu sam kan nei thin te hi thilpoi mo ber ni inanga ya du thu sam satli ani lo kan thin lung chung ril bera du thu sam kan nei keima ni min nor kal tu le kan ni na ina aken tel thlat to du thu sam te hi ni in ma se chen khat du thu sam te chu thlengai hau lo tur le an mit mu lai nge ya ti chiat te po ani fo thin renga chutiang ani wang chuan magnifico chuan ngei to na thar nei in khovela magic shang shang te chu azir ta char chara so sara ro pui tak ani nuwa midang thin lungna thoi damnan mangzuin midang te du thu sam la hlo ting lo te chu kumsom pariat an tlin vele akuta ahlantira chung an du thu sam te chu magic bola da chat sakin du thu sam hlo tlin tir tlak ngeya angai te chu a magical power pangin hunati taka apekir le ta thin ani magnifico le anupui chuan Mediterranean thlerkar pakhata khopui ro pui tak din zuin anlel rama chuan khovel muntina michitin reng te chu ronlut khomin an zawai chuan lo lom lu vek an nia chung zinga chuan nula harwang tak ashai le achung te po an telveya ashai pu le anu po chuan an wish te chu lalber magnifico bula midang ang thawin an hlan ve to ni zan lama wish ceremony lo om turatan an phurtlang to hle lalber chuan apprentice tur amamo wangin ashai pu chu interview tur zinga atel veya lalber han ma chon meu tur chuan azam khop mai achianu dale chuan lo fui phurin azam chelutuk tur chu tlemina zia pha deu lal in chawkalama na thok achian te hopon atling talawani pon atana an omreng tur thu an lo fa ve mulmul an chian hauzinga palian ber Simon ero chu kumsom pariat atlin nia awish lalber nena ahlana changkhan ami zia chu angwain amuta chuak rengzel ashai hun alo thlen chuan lalnu in aron lama lal nena zo tur le zo lo tur thlengin aron shil thlap lalber chamber chung avalu chuan spell shang shang in ziana le khabu te lo omin ashai chu aphur to khop mai lalber po ronin lanin le khabu zing khung shan bik pakhat chu chiarthian lo ani thu asha nena chuan aron soi masate teya chu le khabu a chuan dark magic chak tak a omawangin lalber nge po chuan ala khoi lo shim shim ani interview chu chanhal mop mopin ashai chu achong swal lek lek thina mase ami zia te chu lalber du zong tak ani nge ni chung ko chanchin thleng chuan an soi kaya ashai pa boral ta chanchin mai baka lalber chuan ano panlaya an khwa ruk ruten an suam dan le anu le pa achan dan chanchin thleng chuan a shil ve ni lalber magnifico hian a in soi dan chuan rosa lalrami puite chu angai to in a mangai veu ni in alanga room pakhata rosa mi puite wish magic ball chunga ada chatte chu asha nena chuan a entir ve hiala chung magic ball tam tak chunga chuan rosa mi puite du thu sam lo nei thin la hlo tling lo te chu a om veka chen khatin van sanga thlo thei an du la yin chen khat du thu sam chu chung ko hlim tak din thei te musician le designer te ni in a inang lo nuk mai chung an du thu sam te chu kan soi to ang khan magnifico chuan akol that sakani ashai chuan apu saba wish ngei mei po chu mu sakin du thu sam thiang hlim le moi tak ni in angaya apu chu kumza atlin nani tur alo ni ve chi abok nen a wish te chu lalber chuan peve thei to se ati khop mai lalber chuan asha chu a apprentice turatan la katum mek la yin ashai chuan in thlashung tak hian apu du thu sam chu peve turin angen sakta ringota mase magnifico chuan wish zong zong te chu aven himrualin mitin nena apek vek theilo thule thil hla om tak ani thu alo shil dai ashai chuan chung mitam tak te du thu sam chu lalber chuan ati hlotlin sak vek dom lo ani ti a han shiat chuan ani an wish te iti hlotlin sak dom lo te chuan tinge ipek kirle mai lo an mani nge in ti hlotling turin an bei mai dona lom ti inaron zot khau azona wang chuan magnifico chu alung oita hau lo
mi ten an du thu sam an ti hlot lin theilo ama ni na an ron hlan sia khan an ngei tu ana chang an du thu sam ve ro ro thin te chu an thei ngil ta fek thina ma se Magnifico chuan an lung ngai na te thoi dam sak tu anga ai ngai ve tlat Asha ero chuan lalber ngai dan chu fair lo ati a ma se ti thei anei chuang si lo an lalpa chu mi thatak ni in angai thei ta ho lo mai ceremony a chuan thlan bik nu patuak te chuan an wish te chu lalber hne na an ron hlan ve chi a chumi nuwa Magnifico chuan wish a grant le tur chu a ko chuak don ani Ashai pu po in be se na sang tak nen a ko chuak ve da lo mo ti in a lo phur ve hle ma se lalber chuan midang ko chuak da in a ko chuak nu wish ball a kol that chu a ron phor chuaka a thin lungina adu tak pon thui thiam ni turin mala som ta ni mi puite chuan chu tiang reng reng chuan lalberin an du thu sam a pek ve hun chu an ngak ta tlok tlok mai thina a shai pu le mi pui tam jok du thu sam chu lalber chuan engtika tak thlentir ve ang mo a shai po chu a apprentice satan ala du le ta chuang lova a shai chuan thil om zia zong zong chu anu le apu ne na a shil tlang ta vek mai apu chuan adu thu sam chu engber nge po a sheto si lawa chutakara adu thu sam chu lalberin a pengai don lo ti a han shat chuan a ril ru na tak zet atunu in chu tiang thu aron soi chuak ta kher kher chu thinrim letling zokin a shai po in apu thinrim chu a in thiar film san thoi thoi a shai hi nularil ru thale mi te ta na in pezo tak ni in apu le khomi puite chuan an du thu sam an nei theilo bik na chantur a she hau lo ma se ti thei anei miau lo wangin aril ru she om lu tuk chu apa ne na arsi an thlir thin na thingkung om na lam chu vapanin arsi lo lang thlir pa chung chuan a thin lung chung ril berachang ama le midang te tan du thu a han sama chuta mak tak maiin eng na sa takhian khopum pui chu ron tuam chuakin mi zong zong chuan an lalber Magnifico magic ani an ring maya chuti rualin Magnifico ngei po chuan eng thil nge ni a shebik lo ama ti lo chuan magic man a phal lo mai baka a wish kol thatte ron khoi pui tum tu thil ti anga yin a omanuam lo khop mai ram noi lama a shai ho tum chuan thil eng tak ron thlok a mu vele eng thil nge ti sheturin a kelte nen chuan an zui chiama chutia makti taka an omlai chuan khol la zam kwal noi mang hian chu eng chuan RC ani ti aronin shiatira chong theilo ma se a thlok chakin anin hlei em mai le ngal a shai maktil tuk chuan a thil mu chu a ring hlel rum zoka RC chuan thil ti theina mak tak na in a stardust manga a the apiang te chu ramsa le pangpar te po ni se an ron chong chuak set seta chung ramsa te chuan zai le lam pa in a shai ne na tunge ini shedu tak takem RC ni e ti in hlathumoi tak nen an ron fui sap sapa RC chu a shai du thu sam thlen sak tura local ania mase thil dang zong a in a mangai em apu le anu du thu sam pe kir le chu a shai du thu sam berani RC ne na chuan pui turin angena mase castle chunga wish ball om te chu an ma ni ngegin an varuk chwa masak phot angai don tlat mai Magnifico chuan tu emowangin alal ram chu din hun lo thon om taka a om ngei ni in angaya alal ram ven himna le chakna na sajok anei theinan lekha bu khoi thiang lo chu man mai aril ruk rum to maselal no berin aron khapta ka wang chawin amang le tari lo ani ashai chuan a arsi thian thar chu ipchunga khungin castle chung alu nuwa a thian te laka chuan hanin thup viau atum na a rei in thup theilovin zanlama athil ton zong zong chu a shil ta veka athil ti tum chuan tu tan ma boina a thlen lo tur thu a shil ta ka chuan a thian te pon lungai re reng su tuma kan shil lawang ti in an lo in tiam thlap ti chuan a thian nu dalei puina zara lalber study room a cho anda chho thin na lifa chuan lutin anin khai chhota ni lalber Magnifico ti lo chu rosa mi pui tu ma in magic an practice ve chu a thiang lawa lalber chuan mi pui ne na zanlama eng ron chhuwa ka wang khan an nun na ader thon thu le an wish ball te a him jok nan
ati tu she apiang chuan a hne na ron thlen vat turin atia magic mang tu chu shemani tur thu apuang bokani Magnifico alal in lama akir le tur chu Asha ngin angin dalay chuan lalber chu alaw kauding lea Asha in study room lama wishball alak chung zong chu zo na shang lau zotin alaw tibuay do na ni midang te po chuan lalber ne na kan wishball te chu ahim taktakem tinge kan mu theilaw tinge kan thei hil kherzel ti in zo na shang an lo zot ve sup boka atopa lalber ning lutuk chuan an mizon chu man chuak theia piang ne na adu thu sam chu ati hlotin saktur thu atiam taringot mai ni Ashai chuan lalber study room a han thlen nuwa wishball omna room a chuan lut thuai hin wishball tam tak chinga arsi chuan Ashai pule anu wishball chu a han lak saka chuta lalber chu thinrim em hian a chambara chuan aron lut darthalanga te ronin enin amale ma chu ain fakvel te a mi puiten adu lo zong tak zona an zo chiam awang te chuan a thinrim hlura ani na dik tak churon lang chuakin a an la chang ringot po chuan lalber chuan mi puite chu a mangai tak wang po ni lovin ama masial wang vek zoka thil ti thrin ani ti chu lobiru a shaipon a shet chiang tak khop mai Forbidden book chu man tumin a study room noya pindan thu ru ka chuan a pen thlata ngau mele Ashai chuan a pu hena kapu tu na chuan idu thu sam chu nang ma nge in I hlen thei to ang ti in a han hlana apu saba po in Magnifico hena adu thu sam a pe ka wang chuan a in chhir thu soi chuak hialin adu thu sam amata ngei chu a nei let le a thin lungin adu le chak em thin te chu a hlotling kher lo ani pun tum chin dal turin phurna anei le pha ta ni mase thok le khata Magnifico ron lang thut chuan engkim chu alo she chuak vek to a arsi omna aron zo chat mai Asha in anu wishball lak sakle atum mek chu Magnifico chuan ron kengin aron ti chiat sakta mak mai le chuta wishball ati chiat rual chuan maktak maiin power anei belta deuh le ngala RCB ru ron chuakin aron chei buai lai tak chu in Ashai le apu te chu an tlan chuak thuaya lalber chia hlo te sakor mangin awaw kam lama an tlan chhevat kherkar le lama bi ru turin longte lo om mang chuan anin kar pheita ni Ashai nu chu adu thu sam ti chiat sak ani wang chuan anun chungwai ngulin lusun ang mai hiana in shia a Ashai chuan ama wang veka nga yin a in thiam thei hlol lo chuta bul ka chan to chu ka zo fel ngei turani ti in Magnifico vadang tur chuan akir le tangat mai le Magnifico chuan le khabu in ziak le wishball pathum ati chiat te mang chuan doi tiang thil ti thei tak alo siam chuak meka lalnu po in le khabu amang ani ti aron mu chuan alungoi lo khop mai mase han khing chiam turin apasal chuan ama ngei po chu ati na she don ho lo ti achiang renga hlau thong dep chungin apasal chu thlop anga alan le ri angai ta ni Magnifico chuan Ashai chu wanted ang hiala chhuat tirin wishball ati chiat te po kha Ashai ti veka apu zaya a chuan lama rosa mi puite himna tur ti chu a awhla alani cheubok Ashai chian te zinga mi Simon apek chuan engkim alo shil vek chuni in alo manatan Magnifico chuan Simon adu thu sam chu a peta a mase dark magic a telawangin ata na rin omtur night paliana at chua hi ni ringot Ashai puitu an sian dang te chu aron puan zui zat le ngal Ashai chuan lalnu hlau thong mel a mu vele sajute reute mangin lalnu hne na chuan a puina an mamo thu azuk thlena chuti lai mekin Ashai chian te po an lobi ru thuai Ashai ten en chuan pindan pakhata anin to khom le hlola Ashai chuan Magnifico ni na dik tak chu a chian te hne na shilfai vekin miswal pa dang tur chuan ama chawati theidon lo awang chuan an puina dilani a chian te chu atira chuan an zamril ruviawa mase rosa mi puite tan ti in Ashai pui chu an rem tile thei shama chu tiang bokin lalnu amaya ron lut po chuan
ama ba ka in mangai lo ti in Magnifico ti chetur chuan ruam man na an siam ho ta ni Magnifico chuan wishball te chu ati chiat molmol lai chuan lalnu chuan Asha le Arsi te chu ram hnuai lama an hmu thu aron thlena an ruam man dan chuan Magnifico an ram hnuai lama Asha te au hlanin an nin wishball te chu an lo ru chuak vek don ani Magnifico chuan Asha chu awa zui tarenga Asha la chuan Arsi in a in ve nana apek magic wand chu alamang thiam lo em zui Magnifico chu in tir zelin an ruam man na chu akal tluang ri viau mai chuti hlan chuan a thian ten hois lian tak mangin lalber in chung chu an lo kar honga wishball te chu a leng chho tangwa ngwa mai ni Asha chu mi swalpa chuan ron nang chingin a magic wand te chu ati chiat sakmak chutaka ra amaron tu chu Magnifico ni lawin Simon lek alola ni zui masi savom lian tak hian aron zuan thlu thuaya sajupui rual tam takin Asha ya zui tur chu an lo dang bet don ani Magnifico chuan Asha te chu alo bum le thlau zok chu ni in wishball le star te chu a magic mangin a phuar bet ta veka lalnu ngei po chu phatsan tu anga yin adim lo khop mai wishball zong chu akut noya a ta veka Asha ron thlen vele lo man ngalin a cheboro sotle star chu adoi tianga akhung be nuwa power nei bel sawin tu man tu thu sam an nei thei to lo nan le do dal ngam tu an to lo nan a thil ti theina mangin mi pui zong chu thunun vek atuma chung nun na du reng renga atui hal na chuan ram hmoya chantirin engma pui sak anei to lo masele Asha chuan chau tak hian Arsi te kan ni ti in Magnifico an a soi sak shep nuwa pu beidon atumbi khaulawa acha hla chuan mi pui te thinlung a hne ta ema an zawai chuan runding chuakin Magnifico power aya chakzok an thinlung in lungrual na le an du thu sam Arsi hne na an puan chhuana hla thu te chuan thil mak tak ron thlenin Magnifico doi tiang chunga Arsi ron tal chhuwa tum chu a check ta chuaya thinrim sate ma se Magnifico doi chu a thokna thei ta tlat lo hun har satak an tok chung po a an beidon du lo na chuan thil ti theina chak tak nein Arsi ngei po chu aron tal chuak theita Magnifico ero maktak main atiang chuan a hi blue dai Arsi zara mi puite chuan an wishball te chu neilet le in an lo thei ngil to an thinlung du thu sam te chu keima nge yin hlotlin tir katumang che ti in an neilet le a Simon paliana po khan Asha le mi puite hne na chuan Magnifico chunga rin na anga swal thuron soin ngaidam aron dila ti swal nei ve vek tho an ni wangin an lo ngaidam mak Magnifico chu adoi tiang dar thalang chunga nge atang tatlata chuangal turin aron ngen chiam mai lalnu chuan dar thalang ilom em khamo iphu tok chialom ti in tan ina akhung tir mak mi puite chuan an du thu sam chu an ma ni nge in hlen chwa an tum ta a Asha pu po mi pui ma a chingchang te nen lo za yin a hlim ngei mei Asha chu Arsi chuan adoi tiang cheta kha asiam that sak le a an lalram ven himnan amang don ani mase mandan azir le phot chu ngai mel ti chuan Arsi in van lama akal san ma in lom thuan shil sap sapa roza khopui chu mi puite chakna mangin din thar ani le ta ni